Pathian thu thianghlim lo ngaithla zui i langin Chanchin tha zawn a ziak bung 20 chang 19 atanga 23 thu hi i lo ngaithla hmasang u. Tin, chumi ni ni sarih ni hmasa berah khua lo tlai lamin Juda te hlo avanga zirtirte awmna kawngkhar te chu an khar hnu chuan Isua an zingah a lo ding a, an hnenah, In chungah thlamuan nawm rawh se, a ti a. Tin, chu chu a sawi zawh chuan a kut leh a nak an hnenah a entir a. Tin, Lalpa chuan hmuh chuan zirtirte chuan lawm ta a. Tin, Isua'n an hnenah, In chungah thlamuan nawm rawh se. Pa in kei mi tir ang bawkin ka tir cheu hi, a ti leh a. Tin, chung thu chu a sawi zawhin an chungah a thaw a, an hnenah, Thlarau Thianghlim nei rawh u. Tu sual pawh in ngaihdam apiang ngaihdam a ni ang. Tu sual pawh in ngaihdam lo apiang ngaihdam lo a ni ang, a ti a. Tirhkohte thiltih bung khat chang ruk atanga chang riat thu lo ngaithla leh ila. Tin, anni chuan an rawn inkhawmin a hnenah, Lalpa tun em ni Israel te hnenah ram i pek leh dawn? an ti a, an zawt a. Tin, ani chuan an hnenah, Pa in a hun leh a ni ama thu thu awma ruat chu nangni lo hriat tur a ni lo ve. Nimahsela Thlarau Thianghlim chu inchungah lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Tichuan Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari ram khaw tinah te kawlkil thleng pawhin ka thu hretu te in ni ang, a ti a. Hei hi Pathian thu a ni. Pathian a thu thianghlim kan chhiar te malmin sawmsak rawh se. Amen. Zanah hian thupui pawimawh tak mai rawn chhawp chhuah tur hi ka nei a. Kan thupui atana kan thlan chu Lal Isua a thawh leh tuk a zirtirte hote hnena a inlar a, a thusawi hmasak ber zinga mi Thlarau Thianghlim nei rawh u a tih thu hi sawi turin kan ruahman a ni a. Hei Mizote hian Pathian thu kan ngaithla nasa in a hriat pawh kan hre hle a. Tin, kan piang thar nasa a, harhna kan chang nasa a, Pathian hnena inpek kan uar a, rinna te kan sawi nasa in ringtu inti pawh i kan tam hle a. Amaherawh chu kan nun tak tak han en chian hian tlak chham eng emaw la nei hi kan ang deuh ni hian ka hre thin a. Intehkhin tai la mawi lo deuh mai thei a, ka rilru a tehkhin thu lo awm fo thin chu Pentecost ni hmaah zirtirte ho nun ang kha kan nun nen hian a inang deuh em aw tih ka ti thin a. Anni pawh kha an inpe thawm te na em em a, mahse an puitlin zo lo va. I thihna kan thi ve ang han ti thin mahsela an puitlin zo lo va. Tin, khawi nge kan kal ang, nangin chatuan nun nei nei lawm han ti thin mahse an tlanbosan hun a lo awm leh a. An zinga inhnialna awm reng a, ropui inchuhna awm reng a. Tin, a chang chuan hlauin an tlan chhin an biru a. Lal Isua'n an hnenah zirtirna tam tak a pe a, an hriat tam ang huin an nunah a fiah zo lo va. Chutiang chuan Lal Isua khan chu Isua'n a mang an pui em em thin a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim an chunga lo thlen hlan hi a nghak lel em em a. Chung chu kan ram Mizote Kristianna nen hian kan khaikhin vang vang hian kan mamawh ve nia kan hriat zual tak em em chu thil dang tam tak kan mamawh lo ni chuang lovin Thlarau Thianghlim nei rawh u Lal Isuan a tih takah hian thahnemngaihna thar kan neih tul niin ka hria a. Kan Thlarau Thianghlim kan mamawh dan hi sawi sen a ni dawn lo a, zainah hian hun khat a han sawi tur chuan han khung len ngaihna ka hre dawn lo a, ka theih ang tawka tawiin leh hmanhmawh deuh hlek pawhin sawi kan tum dawn a ni a. Hei Thlarau Thianghlim kan mamawh zia hi tuna thil thar hi a ni lo va. Thuthlung hlui atang daih tawh khan Pathianin a rawngbâwl tura a koh leh a thlan te reng reng hi a Thlarau Thianghlim a thuam hmasa lovin a hmang ngai lo tih Bible-ah chiang takin kan hmu a. Hemi thu hi vawi tam tak i ka zir nawn ve tawh thin a. Thuthlung hlui hun hmasa lam Nova atanga Jakob-a thleng te kha chu van tirhkoh ten an be ber thin a ni. Amaherawh chu hnam anga an lo din Jakob-a fate an lo nih chin hoah khan chuanin. Pathianin a rawngbâwl tûr leh a tâna inhmang tûr ho kha thlarauvin a thuam ta ṭhîn a. Chûng thlaraua thuamte hmang chuan khawvêlah hian Pathian hmêl hi a lo lang chhuak ta ṭhîn a ni. A mipui vântlâng zînga a mite zîngah ngei pawh khân Pathian hmêl a lan hlei thei lo lai pawhin Pathian hmêl lo lan chhuahna ṭhin khawvêla Pathian ropuina rawn inpuan chhuahna chhan chhan ṭhina kha chu anmahnia Pathian thlarau awmna te tih anmahni pawhin inhria, mi pawhin an hriat a te hi an ni tlangpui a. Entir nan Josefa te pawh kha kan hmu a, Pharaoh-a hun lai ah khan Salah a tang a, Potiphar-a chhiahhlawh ti mai ilangin bawiah khan a awm kha a ni a. Harsatna tam tak a tawk chho a, tawi zawngin sawi ila, a tawpah chuan zel atangin Pharaoh mumang hrilhfiah turin an ko chhuak a. Ṭam a tlak tur thu te, chumi ṭam tlak zawh puar kum a lo thlen tur te, ṭam a lo tlak tur te sawi lawk a, e mumangah khan hrilhin a awm a. Chumi chu enkawltu ṭha tak an mamawh dawn tih hrilh khan Pharaoh-a'n a hmuh chian tak em em chu hetiang Pathian thlarau awmna mi hi kan hmu zo dawn em ni? tiin Josefa chu Pathian thlarau awmna mi a nih avangin a aiawh roreltu turin i ti mai ang. Aigupta ram enkawltu turah khan a ruat a. Tin, Mosia te pawh kha han en ila, Pathianin a khawih danglam nasa em em a. Rawngbawlpui tur mi 70 thlang tura tih tum khan kan hriat theuh angin anni ho kha tlangah Thlarau Thianghlimin, Pathian Thlarauin a ti danglam a, tawng thar tin tawng mak tak tak te khan an han tawng a ti khan mawhphurhna, Pathian tana mawhphurhna tak tak min an han lak dawn chuan mihring ngawt hi chu Pathian hian tawk a tih loh avangin anmahniah khan a thlarau a dah ta thin a ni a. Tin, Joshua pawh kha khatiang khawpa mi rinawm leh ropui ni mah se, Mosia an thlak dawn meuh kha chuan tih danglam a lo ngai a. Tin, nuna fapa Joshua chu finna thlarauin a khat a tih kha an ziak te te a. Tichuan, Mosia hna a kha chhunzawm turin charge kha a la chauh a ni a. He roreltute pawh hi kan chhiat thin a, an roreltu hmasa ber Othniel-a te, Gideon-a te, Samson-a te ho te pawh a lehlamah chuanin mi ropui lutuk lo anga te pawh kan ngaihtheih te pawh ni mai thei a, mahse Thlarau Thianghlimin an Pathian Thlarauin a ti danglam zet zel a lo ni a. Tin, khatiang chi kha sawi tur tam tak a awm a. Lal Davida pawh beram venna hmunah te atangin an han ko chhuak a, a lal tura hria kan han thih khan Bible in a sawi chu lal tura hria kan han thih ve leh khan tichuan Lalpa thlarau chu Davida chungah a lo thleng ta a ti a ni a. A hmain Lal Saula pawh chutiang bawk chuanin thlarau thianghlim i chungah a lo thleng anga mi danglam daih i ni mai ang tiin Israel lal a nih dawn avangin Pathianin a thuam tharna hi kan hmu a ni. Tin zawl nei zawng zawng te pawh kha kan sawi zung zung ila, hei Bible ah hian a sawi a Petera thawn khat, thawn hnih bung khat cha 22 khatah hian tiang hian kan khai khawm ang a, thurhil lawk reng reng hi mihring thu a chhuak a ni ngai si lo va, miten Thlarau Thianghlim tirin Pathian hnen ata an sawi zawk thin a ni. Chu Thlarau Thianghlim tirin Pathian hnen ata an sawi zawk thin. Phuahchawp mai maiin thu an sawi lo va, Pathian Thlarau Thianghlim avang zel khan thuthlung hlui rawngbawlna pumpuia Pathian hmel lo lang pawh kha anmahnia Pathian Thlarau awmna te a nih avang khan Pathian hmel hi kan lo hmu thei mai hi hi a lo ni a lo ni a. Hei thuthlung thar te hian thlir zui nghal ta ila. Thuthlung tharah pawh hian Zawlnei Joela'n thuthlung thar hun lo thleng tur lo thlir lawkna neiah chuan Thuthlung hluiah kha chuan mi mal tute emaw koh chhuah ho a kha Pathian thlarauin a thuam ṭhina, a awmpui ṭhina, a hmang ṭhin a ni tih kan hmuh laiin thuthlung tharah keini ho hunah erawh chuan chu chu a ni dawn lo tih a sawi a. Hetiang hian Zawlnei chuan a sawi Joela bung hnih chang 20 ah khan chumi hunah chuan heti hi a lo ni ang a, mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang. Hei hi ropui ka ti ka rilru khawih em em a, Pathian hian kan tana thil tih a tum ropui zia hi thuthlung hlui mi bik tute emaw chauh ina an chan thin. Thuthlung hlui mi bik tute emaw hnen chauh a thleng thin. Thuthlung hlui tute emaw hmang chauh a Pathian ropuina inpuang chhuak thin chu. Thuthlung thar hun erawh chuan mi zawng zawng chungah, ringtu zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang an ti ta ni chu. A va ropui em ti ro chu tak mai chu Pathian thil tum keimahni Pathian thil tum hi a lo ni a. Thuthlung thara chungchanga hrilh lawk tun hnung ber kan tianga Baptist tu Johana khan chiang takin he thil hi a rawn chhunzawm ta a. Kei zawngin simna turin ka baptis thin cheu a, nimahsela ka hnunga lo kal tur chu keimah aina ropui zawk a, a pheikhawk keng tlak pawh ka ni love. Ani chuan Thlarau Thianghlim leh Main a baptis ang chu Lal Isua chungchang sawina hi a ni ta a ni. Thuthlung thar huna thil lo thlen dan tura kha a ni a. Amah Lal Isua ngei pawh hian vawi tam tak Thlarau Thianghlim ringtute chunga lo thlen a tul zia leh a lo thlen hun a nghahhlelh zia leh a lo thlen dan tur te, lo dawnsawn dan tur te hi Bible-ah hian a lo sawi lawk a, a ngaihnawm hlawm khawp mai a. Chuan a khan kan hmuh a, hetiang hian a sawi a, Tu pawh miring chu Pathian lehkha sawi ang, Pathian lehkha sawi ang khan tui nung lui te a pumah a lo luang chhuak ang, a ti a. Chu chu a ringtuten Thlarau Thianghlim an neih tur thu a sawina a ni. Chu a ring apiang te hnenah khan an chhungah khan tui nung lui a lo luang chhuak ang. Chumi tui nung lui a tih chu Thlarau Thianghlim a ni tih a sawi fiah nghal a ni. Thlarau an chhunga awm tura kha i a zuk sawina kha a ni a. Tin, hmun danga sawi lehna chuan thahnem ngai taka sawi chu, Tin ngai teh u, ka pa thil tiam chu in chungah ka rawn lei do, ka rawn tir dawn e. Nimahsela, chung lama ta thil tih theih nan thuam hma loh chu chuan khawpui hi chhuahsan suh u. Chu hma loh chuan Thlarau Thianghlima in khah hma loh chuan tute hnenah nge sawi? A zirtirte hnenah, ramhuaite pawh hnawt chhuah ve tawh ho hnenah khan Thil mak tam tak Lal Isuan a tih mit nge hmu a, beng nge hretute hnenah khan, a hnena thar tanga thuchah dam tak dawngtute hnenah khan, a thu vawi tam tak ngaithlate hnenah khan Thlarau Thianghlim chung lam atanga pek chu in dawn hma loh chuan khawpui hi chhuahsan reng reng su, nangmahni ngawt hi chuan in tawk dawn hlek lo a nia tih kha a sawi a ni a. Tin, nichinah khan kan han chhiar a, tirko thil tihah khan Tin an awm khawm a pawl ve a, Jerusalem khua chhuah kalsan chu u pa thil tiam ka sawi in hriat ka lo nghak ro a ti tlat a, chu mak khawp mai ni. Kan ngaihsak mang lo, tul pawh kan hriat lo, Lal Isuan tul a ti em em si, rawngbawltu tam takin mamawh pawh an inhriat loh tunlai khawvelah hian Ṭawl pawh an hriat loh ni mahsela, a tel lo chuan engmah kan nih si lohna hi chu Thlarau Thianghlim Lal Isuan min nghahhlelhpui em em. A tel lo hi chuan che reng reng lo tura i min lo hrilh a kha a lo ni reng mai a. Nichinah khan kan chhiar a, Thlarau Thianghlim in chunga lo thlen hunah chuan thil tih theihna in la nei ang tih te kha an sawi ta a, khatiang ang chi kha Pathian thuah hian a lo tam mai a, ka sawi vek chuanin hun a rei tawh deuh hlek a, kan pawt tawi deuh a ni a, eng pawh ni se sawi kan tum chu thuthlung hluia thil pawimawh, thuthlung thar huna mi zawng zawng tana Pathianin a pek tur, ringtu zawng zawngin an chan tur, an neih tur, an chung a leih tur Thlarau Thianghlim Lal Isuan nghak hlel taka min lo thlir pui. Chu Thlarau Thianghlima chu nichinah khan thupe khan kan sawi a thawh leh tukah mai khan zirtir ho te hnena inlar a, a ngaih pawimawh a sawi chu Thlarau Thianghlim nei rawh u tih kha a la ni ta zel a ni. Chuvang chuan hemi Thlarau Thianghlim pawimawhna leh Thlarau Thianghlim tulna hi zanah hian sawi chhuak thei ila, ngaithlatute hian a tel lo hi chuan kan awm duh lo a ni tiin Lalpa hnenah hian Thlarau Thianghlim hi a vil a, Thlaravin rawngbâwl ila, Thlaravin nung ila tih hi kan kohhran, kan ram ringtu zawng zawng te tan hian aia duhsak zawk reng reng ka nei lo tih hi zanah hian ka sawi duh a ni. Zirtir ho ten Thlarau Thianghlim an han chan khan kohhran hmasa khan an ngai pawimawh zui em em a, Thlarau Thianghlim Samari khua Philipan thuai zuk sawi a, Isua an ring a, baptisma te pawh an chang a ni awm e, mahsela an ngai a tha hauh lo, zirtir ho te ngai a tha hauh lo, baptisma chu an chang a, Isua pawh an ring a ni, amaherawh chu zirtir ho ngai tha an ngai a tha hauh lo, chuvang chuan anmahni hnenah tirhkoh ropui tak tak pahnih Apostol te zinga mi ropui ber bera kan ngaih pahnih Peter leh Johana an zuk tir a. Chu miten enge chuan enge an zuk tih? Lal Isua lo ring rawh u tiin an zuk sawi em? Sawi na. Baptisma in chang tem tiin an zawt em? Zawt na. Enge an tih? Thlarau Thianghlim an chunga lo thlen theihna turin thahnem ngai takin an tawngtai sak a. Tichuan ringa baptisma chang tawh te chu Thlarau Thianghlim an chunga lo thlen tak avangin tirhkoh te chuan ngaih a tha chauh a ni. Kan ramah hian kan ngaih hi a tha awl lutuk deuh em aw? Kan ramah hian kan ngaih hi a sam awl lutuk deuh em aw? Kan intehna hi enge ni kan tih dawn a, vanram kai tur chuan ni e, Isua kan rin chuan vanram kan kai dawn a ni. Khawvel a awm nan erawh hi chuan Thlarau Thianghlim tel lo hi chuan mi ringtu pakhat mah hi tawk zo kan awm reng reng lo tih hi Pathian thu atang hian a chiang tawkin i ka hria a. Paula pawh a khawchhak fang haw Efesi Kohhran a rawn tlawh hawng a, zirtir rinawm tak tak ten an lo hmuak a. Chuta zawhna hmasa ber chu inrin tirh lai khan Thlarau Thianghlim in chang em? E kha chang nang awm tih pawh kan hre hlei nem. Tirhkoh thil tih bung sawm pakawh kan hmuh kha tiro. Paula a lungngai a ni. E, a ni maw? Eng baptisma nge in chan ang an ti a? A, zawhna baptisma, simna baptisma kan chang a ni an ti a, tawk lo a nih chu, a ti a. Thlarau Thianghlim an chan theihna turin an tan a tawngtai sak a. Tichuan Thlarau Thianghlim an lo chang ta a, Efesi Kohhran chu a lo nung chho ta a ni. Kornelia in a Peteran thu a sawi a, Thlarau Thianghlim a lo thleng ta mai a. Tirhkoh tihpung 15 ah inhnialna lo chhuak a, Zentel te hi kan pawm ve dawn emi tuna tuna an awm ang ringawt hian tiin Juda ringthar ho ten an hnial a, Paula ten an ni an hnial ve bawk a, an inhnialna chuta Petera thusawi ah chuan ngawi teh u. Keimahni ang bawka Thlarau Thianghlim changtute an ni asin tih chu ṭanchhan pui berah a hmang inpumkhatna nih theihna turin khatiang khan hmanrua khan a lo hmang ta hi a ni. Chuvangin kan ngaihtuahna thu bera kan dah tur chu Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina, Pathian Thlarau Thianghlim thuamna, Bible tawngkam tak phei chuan Thlarau Thianghlim baptisma kan tih tak mai hi. Vawiinah hian kan chang em? Chu chu kan nun, chu chuan kan nun hi a ti danglam tawh em tih hi kan inzawhna pawimawh ber tur a ni. Isua kan rin leh rin loh thu chu awlsam tein kan chhang thei mai, thi la vanram chu kan kal mai thei a ni. Amah chu nichina sharing kan ngaihthlak ang khan rinawm tlat tur te, dingnghet tlat tur te, Lalpa tana nung tak tak tur te hian mihring mihrinna mai hi chu a tawk reng reng lo. Thlarau Thianghlim ina min tih chaka min awmpui hi a ngai thin a, chu tak chu kan mamawh zia hriain Pathianin min tiam a, Pentecost ni atang khan kan hnena awm turin khawvelah a lo thleng ta a ni a. Tin, han sawi zui leh ta ila, Thlarau Thianghlim chuan a changtute chu a ti danglam ngei ngei thin a ni. Ka ngaihtuahna awm pakhat chu nu in nau an pai hian thil nung amah a lawm ngai lo, amah ang thil nung thar a lo awm hian nu zia danglam thin. Tun hma chuan thingtlangah te chuanin tam tak chu an buai thin a, a then chuan meihawl te an ei a, ni dang an ei ngai reng reng loh kha. A then chuan lung no te an ei a, a then chuan buara te an hnim a, a then chuan an pasal te an ngei a, tunah te pawh la ni mai thei e. A thenkhat te phei chu an luak a chhuak a, a thenkhat te chuan choka an ngei a, a khatiang khan thil nung thar an mahni mihring thar tur dang lo awm khan nu zia a thlak danglam thin. Pathian thlarau meuh kan chhunga lo chen chuan mihring a danglam lo thei lo. Chu chu ringtuin a mamawh ber chu a ni tih hi zainah hian ka sawi ngam a ni. Thutlung hlui hunah te pawh khan nichingha khan han sawi duat duat a sawi vek ta lo ila. Gideon-a te pawh mi huaisen ropui tak angin Bible-ah chuan a lang tawh. Amaherawh chu thlarau a chunga lo thlen hma chuan chutiang a ni bik lo. Buh grape sawrna khurah hmelma hlahvin a biru ve mai bawk a. Pathianin khai an tian koh khan a tang nasa em em a, kei tehlul chuti khati a, an hnam zingah pawh mi te ka niang chutiang khatiang a ti a ti a hnial a hnial a, Pathian a fiah fiah thlarauin an tih danglam meuh chuan Gideon-a ropui zia chu sawi ngaihna awm lo khawpin a huaisen a, sawi ngaihna awm lo khawpin a chakin thil a ti thei a ni kha. A danglam tir a u, a mak hle mai a ni. Khatiang kha ni Samsona te pawh a ni tho tho. Samsona te pawh kha Pathian thlarauin an tih danglam takah khan namen lovin a tirah Nazareth mi chu a ni ngei. Mahse, khatiang anga ropuina lo lan chhuah takna kha chu thlarauin a rawn khawih hnuah khan a danglamna kha lo lang chauh ani a. A sawi vek dawn ila sawi hriat an lo. Saula te, Davida te pawh kha he chutiang meuh vek chu an ni. Zaina pawh hian chutiang zel chu thuthlung hlui huna kan hmuh dan a kha lo ni. Thuthlung tharah hian a fiah zawk theihna turin han lut tlang nghal law law ta ilangin zirtirte bikah hian han en ila a fiah awl leh zualin kan ring a ni a. Zirtir ho te kha Lali chuan a koh te an ni. An inpekna kha thuk khawp a, kei phei chu Petera inpek dan te kan chhiar hianin rawngbâwl tura inpe duh ve thin ka nih avangin ka mittui te pawh titla ve fo tawh thin a. Engkim kalsan a, an lawnga an len deng lai an han awm te kha a thlak zawng ten kan ngaihtuah pui a, ka khawngaih ang reng bawk a, mahse an inpekna kha sang em em a, khatiang khan zirtir ho te kha an inpe a, an inpekna ah chuan an sit awm hauh lo mai kha tih hi a ni a, amaherawh chu an inpekna khan thlen theih bak hi a nei tlat zel a, amah khawp nia, an inpekna kha ropui teh mahsela a tawpah chuan phatsan tu an ni leh thin chu. An nunah khan khatiang ho Isua'n a tawngka nge a koh chhuah a zirtir ni tura a rin ber ber a te pawh hi a chang chuan phatsan tuah te khan an han tang leh a, tin chu mai chu ni lovin a an nunah khan hlauhna kha tam a, hlau avanga biru thin te pawh an ni a, mahse Thlarau Thianghlim an chunga lo thlen meuh chuan phatsan thiantute khan thih ngam nun an lo nei ta daih a. Pentecost ni hnuah zirtirten Isua vawikhat man phatsan tawh lo chu zirtirte ve ve an ni. Vanin hming ziak a nih avangin lawm ro a tih tawh vek a ti an ni. Mahse lengin he khawvela nung tur leh rawngbâwl tur chuan tih danglam an lo ngai a. Tichuan phatsan thinte chu Thih ngam nun neiin khawvelah hian Lalpa rawngbawlin an lo awm ta a ni tih hi a chiang fak mai a ni. Kan ramah pawh hian kan Kristian nunah hian ka ngaihtuah fo thin a, kan inpekna thawm te hi a ring thin a, kan inpekna au thawm te a ropui thin a, mahse au ring apiang hian ropui rei chuang miah lo. Inpekna thawmna apiang te hi an ropui hlen chuang miah lo. A chang phei hi chuan rilru hahzual chang chuan an inpekna au thawm thang khawk a reh rual hian tam tak hi chuan Isua zuian lo bansan tawh emaw tih tur a ni. Engvangin nge an inpekna kha leh em mi ni teh su ei duh tak tak a inpe nia marawh chu mamawh an la neih hian dawng lo niin kei chuan ka hre tlat a. Zirtirte pawh chutiang bawk chuan Thlarau Thianghlim an han chan meuh chuan phatsan nun a bo tawh. Thih ngam nun an nei tawh. A van ropui em tirh u. Hlauh avanga miru thin te chu thih dawn lovin rawngbawlin a hlauhawm ber laiah an zuang lut a, martarin an thi ta hlawm tih Bible-in kan hmuh kan hmuh a nih kha. Tin, phur thut nun a bo va, nun nghet anmahniah khan a lo awm a ni. Heng te hi kan ramah hian ka tehkhin fo thin. Phur thut nun te hi kan ngah khawp a. Eng emaw le kan kan han phur thut a, amaherawh chu a rei lo teh hian kan chuai leh a, zirtir ho te pawh kha an nih thin kha tirh u. Phur thut nun an han nih chang kha chuanin e khai aw an ni ho meuh chu han tih tur an nih lai khan nimahsela an chuai leh thin, an tawrh leh thin, an zam leh thin a. Amah chu Pentecost ni a lo thlen kha chuan phur thut nun a bo va, nun nghet tawlh lo tawlh tawh ngai lo tur China sharing ah te pawh kan ngaihthlak ang khan chumi nun chuan a rawn thlak daih mai chu a lo ni a. Tin, a dang pawimawh em em kan hmuh leh chu ropui ber in chuh in an buai ta reng a, zirtir te kha Pentecost ni hma kha chuan kan zingah tunge ropui ber ang tih hi an inhnialna kipui ber a ni. Lal Isua mangan avangin tum hnih lai chu chumi chungchang hrilhfiah nan chuan an zingah naupang a ko lut thial a ni. Ropui inchuhna te kha a nasa em em a, Lal Isua'n a mang a mang an pui thin a ni. Pentecost ni a lo thleng ta a, Isua chauh tih ropui an han tum tlang ta chu tunge ropui ber tih an inzawt ngai tawh lo. Isua a ropui chuan an lungawi vek. Kan van mamawh tak em tunlai kan Kristian nunah te hian ti rawh u. Tunge ropui ber ang, tu kohhran nge lian ber, tunge chak ber tih te hi engtikah nge a reh ang. Ropui inchuhna, thei bik ni in inchuhna te a van hahthlak em. Zirtir ho te nun ti hriawmtu leh Lal Isua suna ber thintu zinga mi chu. Kan zinga tunge ropui berang ti kha ni. Pentecost ni lo thlen chuan chandam tu alo ropui ta ti ropui an tum kha alo in ang tlang ta chu ta zong in pum khat na te in mangai na te alo oma ropui in chu na abawa ti ropui an tum tlan alo chian nu khan thil alo danglam zo ta zir tir ho te nona a van lo mom em ter u tuna ngei po hian chandam tu kan khum tira misual te poi an khum tir kan ti anga chandam tu hi ropui na kan pe ka chandam tu hian ropui na alo chana kan lom lei theilo fo na te hi keima ania hen tharau thiang hi min ati tur la ti zo lo ani fo ani rombol tu then khat choi moi nom te hian then khat dil ru te hello la na em rombol tu ten mak taka pathian na an to a pathian an man te tu te ril ru te moi lo la hliam em u nau te u zaina hian ti ropui kan tum a thu mun nuwa chon ropui in chu nom to lo chu Pentecost ni a hian zirtir ho te hen an dong ani hi avan tha em awangai nom em pero anin pek na fam kim lo te kha tu na chan ti fam kim nom ta awamak em thil thar enge an don zirtir te ho tho khan ni an no na chu rong song ron ti fam kim tu chu tharau thiang nem khani pathian thu chama poi nan khia lo a then kha chan pathian thu hi thu hi tharau ni mai pathian thu kan thia the to kalom hei bak tharau khan om lo te po an ti ni the ma se zirtir ho te kha chan chu tiang chu alo thleng tlat ani chu thu voi tam tak dong to te ne na kan tharau thiang hlim cha lo thleng ta zo ka chu chuan an nu na fam kim lo kha ron ti fam kim anin pek na de kha ron ti fam kim ta ani a tin chu mai chu ni lo ngai nom zol em em chu an thu riat an ma nie nung the re reng lo ka lali sualam tang ni ve in platform ban thu tlang thap thin ania i suan thu an soi te khin thu ten soya an ko ranga enge kha kha om sia alam tang ber te khan an re fia lawa fian real e son an khil fia le chau chau an fia chong lawa a thi tur thu voi thum a soi lo ka voi khat ma noi ha an fia zo mi lo tharau thiang him lo then tur te po voi tam taka se an re fia thiam mi lo enga tinge kan ti chon a hiat fia tir tu an thu hiat ron ti nung tu tur tharau thiang him kha an lama mo awang ani a Bible a hian kan hma bung lu ka bung somni pali som chang somni panga hian ti chuan pathian le kha thu hriat nan an thin lung ati fin saka tharau thiang limin chu chu ron thok ta ni chu afan ro pui em keini te poi heta kan han ngai thla a fi amange kan ti a kan nun pui zo donin kan hilawa heta kan wangai thlale a fi amange kan ti a voi eng za te re nge kan fianga ma se kan nun pui the si lova mamo e em kan ne tlan hi chu lali suan tharau thiang hlim nei ro u ati ani tharau thiang hlim ke ma nia hian ataka alo thlena ataka ron chet lo chon unaw te nun he dang lam zo lo an chuwangin tharau thiang hlim an ma nia alo thlen to chon ti dang lam thei lo ani lawa ti dang lam lo ani ngai lo an lo dang lam zo vek thin ani awang enom em tero tin thil ngai nom zol dang pakhat chu tharau thiang hlim ina an non zirti te no ti dang lam e em chu midang ngai thelo na bawan thuan farhila an phur boka a thenin baptisma lo chan tir ve te khan wa mu kan thina ura e khai sola e son mingin min baptisma lo chan tir ve a kan zuina chen tel ve lo wangin kan wa khap ta sin anan ti a keima ani lo hi chu an ti ani chu lali son ni ting ni khap to su khap to su ti na kam khat ni khatro kan vama mo em kan rama te hian lali son petera ko ranga thu ril ruk do ne johana la zui tlat maya bible kan peter na ngai thelo em em hemi he ne nge ti ve don ti lali son ne na ka a he ka kan ti ti am lali son o ka lo ka le thlenga om renga phe du ileng ti iman tur nge mani le an ti ha a rem te khan ngai ri i so tho le nu ne khang ti po ka rem te khan ngai ri mi dang ngai thelo da ke chau ti na khan an van kal ri tak em tero ma se tharau thiang hlim alo thlen meu chuan midang te ngai theilo na abawa lalpa ti ro pui tum tu ani chuan anin pom maya lalpa ming ti ro pui tura be tu ani chuan anin pom tlang pola phe chuan kal thui rap rap khopa hetianga hianin a derinemo atakenemo Lal Isua chanchin min an lo sawi nih chuan ka lawm hrim hrim a ti a nih chu. Kan mamawh in chiang em zainah hian enge kan mamawh kan ramah hian enge kan mamawh ringtute hian tih hi a chiang tir lo. Tunah hi chuan intihsiakna khawvelah kan lut emaw tih mai turin kohhran leh kohhranah te, rawngbawltu leh rawngbawltuah te, ringtu leh ringtuah te hengah te hian midang ngaih theih lohna te hi a va lian tak em ti rawh u. Tute thu sawi ania maw chuan kan ngai thei lo mai a, tute sawi ania maw chuan kan ngaithla duh lo a, tute ziak emaw ni chuan kan pawm duh lo va, kan kan chhiat duh lo va. Ka sawi fo thin a, Lalpa hian sabeng tung tawng thei lo ti pawh hi zawlnei sualna zilh tur chu a tawng tir a si. Tu pawh hi Lalpa hian hmang se nge pawi? Enge kan target? Enge tih kan tum? Pathian ropuina a ni lo mi? Pathian ram tih zo a ni lo mi kan tum? Chuta Lalpa grape huan a thawktu zawng zawng ten an thawhna chu engatinge kan rilru tina tu a nih fo va, engah nge kan thik a, engah nge kan buaipui leh thin, keini keini enge kan tih leh thin a chhan bulpui ber chu tih danglam nun kan mamawh avang a la ni zel hian ka hre thin a. Zirtir ho te pawh khatiang khawpa midang te thik a buai thin kha Pentecost ni a lo thlen chuan maw an lo inthlak danglam zo ta, khawvel zawng zawng a chanchin tha hril turin an kal dar a, chanchin tha an hril a, chuta chanchin tha hril tute nen chuan an inpawm tlang a, khawvelah hian ram an la ta a ni lo ni. Chuvangin zanah hian unau duh tak deuh enge emaw i mamawh enge emaw ka mamawh le? Ringtute hian enge emaw kan mamawh le? Kristian te hian enge emaw kan mamawh le? Lali chuan thlarau thianghlim nei rawh u a tih hian i lawm i. Kan nei reng alawm in ti mai thiam a rawh chu thlarau thianghlim changtu ten thlarau thianghlim maw baptisma changtu ten an nun a danglam ang hian i nun a danglam em ti atang hian teh zawk rawh. Chu chu pawimawh a ni. Chu chu tehna tur a ni a. Thlarau thianghlim a tih danglam i nih ve tawh leh tawh lo kha lo in en ngun la ka duh hle a. Hei nichina kan sawi ang khan thuthlung hlui hun lamah chuan thlarauin a tih danglam loh chu Pathianin rawngbawltu ropui a hmang meuh lo kan ti a. Lal Isua meuh pawh kha kan ti tia. A sawi hriam tak te han sawi palh ka hlau hle zainah hian mi tam tak rawngbawltu tam tak a pastor zingah pawh ni mai thei, upa zingah pawh ni mai thei, rawngbawltu evangelist zingah pawh ni mai thei e, thlarau thianghlim a tih danglam tul nia hriatna pawh la nei reng reng lo rawngbawltu nghet engemaw zat te hi kan awm thei mai awm mang e aw tih te hi ka ngaihtuah thin a ni. Chumi kan kar duhna em em chu Lali Suami thianghlim, nula thianghlim Marin a pai, thlarau thianghlim zara a pai meuh pawh khan Baptisma a chan zawh khan thlarau thianghlim a tih danglam a ngai Lalpan a ti a niang, Pathian a ti a niang, thlarau thianghlimin a ti danglam a. Chumi hma chuan rawng a bawl hlei nen. Baptisma a chan hnuah khan Isua kha Isua lo ni zual ta a ni lo mi kha. A chiang ti rawh u, Isua meuh pawhin a mamawh. Mi thianghlim famkim khawvel lo piang meuh pawhin a a mamawh a tel lo a rawng bawl lo tura Pathian a duh avanga thlarau thianghlim a thuam a kha a ni a. Chumi zuitute chuan thlarau thianghlim hi kan mamawh lovang maw? Engtin nge in awih theih? Tul lovin i hria ang maw? Engtin nge kan awih theih? Lal Isua meuh pawn chu chu a lo mamawh si a ni a. Tuna kan sawi ang khan Lal Isua zirtir ten an mamawh a, thlarau thianghlim a tih danglam an lo ni tawh a ni tih hi kan hmu a. A tul em em na hi Bible ah hian hmun engemaw zatah hian tih kan hmu a. Rom bungriat changkua chuan tu pawh Krista thlarau nei lo chu amah a mi a ni lo. Han hrilhfiah zau deuh ka chak ama erawh chu hian hun in la daih tawh lo va. Tu pawh Pathian thlarau nei lo chu amah a mi a ni lo. A danglam daih mai ti rawh u. A chhan chu keimahni engtia Bible in a sawi kha. Keimahni hi Pathian in thlarau thianghlim in ni tura thisen a leh kha a ni a. Chua in berah chuan thlarau thianghlim in hmun a khuar si loh chuan amah a mi anga enkawl theih kan ni lo tihna a ni. Chiang ti rawh u. Chuvangin tu pawh Krista thlarau nei lo chu amah a mi a ni lo a ti a. Tin, Korinthon khat bung 12 chang thumah chuan tu man thlarau thianghlim ah chauh lo chuan Isua chu Lalpa a ni an ti thei ngai lo. A va ngaihnawm em ti rawh u. Kan mang an lai ber te hian Isua hi Lalpa kan ti thei. A chang hi chuan ka ring hle le te hi kan han ti a, kan hriam lai ber te ni Isua hi Lalpa ni kan ti them. Thlemna hau tak ber kan tawh lai te ni Isua hi Lalpa ni kan ti them. Thlarau Thianghlima chauh lo chuan tuman Isua hi Lalpa a ni an lo ti tak tak thei lo a ni. Tin, a va pawimawh em. Tin, Rom pungriat chang riatah hian chuti chuan tisa awm te chuan Pathian an ti lawm thei lo. Thlarau a thuam an nih loh chuan Pathian an ti lawm thei lo tih hi Bible in a sawi tlat. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hi kan nun hian a lo mamawh a, zainah hian tui hal sela Lalpa hian min duh a ni a. Tin, Thlarau Thianghlim tel lo chuan sual inhriatna te a awm thei tlat lo. An sawi kai awm loh deuh kan sawi kai ang hmanzanah ka sawi zawk tawh a, sual thupha chawi te pawh hi tunlaiin kan uar a, a tul pawh a tul a ni ang e, mahse tunge sim? Ei ru eng zatin nge sima an sual thupha kan chawi dawn? Hlep ru eng zatin nge sima an sual thupha kan chawi dawn? Inngaihna sual a tlu eng zatin nge sima sual thupha kan chawi dawn? Bukna dik lo hmang eng zatin nge sima Pathian hnenah thupha kan chawi dawn? Chutiang awm hauh si lova sual thuphai chawi chawi ang kan han ti leh ring ti sual inhriatna awm chuan si loh chuan thupha chawi tur enge kan neih? Chuvangin Thlarau Thianghlim tel lo hi chuan sual inhriatna tak tak te awm thei lo. Pathian tan ten a huat thla la zawk ang tih te hlawm rum rum thinin ka hria. Sual thupa kan rawn chawi Lalpa kan te khawngin sual thupa in rawn chawi in rawn kin chu ti dawn ta sela enge sawi tur kan nei? Kan ngaihtuahna te hi ngaihtuah nawn ngai a va tam tak em. Thlarau Thianghlim ina min tih harh hi kan van ngai chiang tak em. Sual inhriatna tak tak awm si lova sual thupa han chawi chiam chiam mai te chu tak chu Thlarau Thianghlim tel lo chuan sual inhriatna te hi awm tak tak thei si lo. Tin, chu mai chu ni lova Isua chu Lalpa ni tiin miin an lo ring pawh lo ni sela a tana inpekna nghet a ni a nghet zo thin lo ni china zirtir ho kan sawi ang chiah khan inpumkhat tak tak thei a ni lova a kei phei hi chuan kan sawi uar leh zual thin a Thlarau Thianghlim tel lo rawngbâwl chu sipai indona hmuna ral thuam ni lo kal ve ang kan ni hi ka ti thin a. Nichinah khan Setana kan hnehzia te kan ngaithla ngaihnawm ka ti lutuk a, marawh chu ral thuam neih loh chuan a hlauhawm asin. Ti rawh u, kei pawh indawhna hmunah ral thuam nei loin vawi khat ka kal ve tawh ang. Silai muan ving tak tak chu a buaithlak khawp mai a ni, chhan let ve na awm si lo chu inphum bo daih mai leh khan chak awm rum rum mai a ni. Ral thuam nei lo a indawhna hmuna sipai kal ang chauh. Thlarau Thianghlim tuamna thuamna tel lova khawvela rawn kan bawl chuan chutiang mai chu i kan ni dawn tih hi ka rilruam dan thin a nia. Tin, mistiri ni uk lo in sa tura rawih ang. Mistiri ni hauh lo hi tubo nei ve lawm, ara te nei ve lawm, perekak thei lawm tiin ruai thlarau hi lang. Kan inah khan a tih that an tih chhiat tam zawk mai thei ni. Chu tak chuan nia Thlarau Thianghlim pawimawhna a sawi sen loh hi awm a ni zaina hian. Eng pawh ni sela ka sawi duh tawk ang a, Thlarau Thianghlim i mamawh a ni tih hi pawm tawp la. Thlarau Thianghlim kan mamawh a ni tih hi pawm tawp ila. A tel lo hi chuan Lal Isua'n chet a awih miah lo. Jerusalem khua kalsan chu u Pa thil tiam ka sawi kha lo nghal tlat rawh u. Chung lam atanga thil tih theihna an thuam hma lo lo che chuan Jerusalem hi chhuahsan suh u a ti ang khan a tel lo hi chuan chet tum chi a ni lo va, a tel lo hi chuan awmzia kan nei phak lo vangin Thlarau Thianghlim kan mamawh a ni tih hi zanah hian pawm tlang thei ila chutah chuan tui hal ila ka van duh em? A tawp ber a sawi kan duh chu. A nih lo le, chu Thlarau Thianghlim chu engtin nge maw kan neih thei ang le, chuti taka pawimawh chu le min pe tawh a lo, pek chu ti ro, Isua'n engtin nge tih kha in hnenah Thlarau Thianghlim ka rawn tir dawn he ti a. Tunah hian kan hnenah hian a awm a, dawn mai theih, chan mai theih a ni. Marawh chu chumi dawn mai theih, chan mai theih a chang tur chuan thil pawimawh tlem te sawi tur ka nei. Pakhatnaah chuan duh tak tak rawh. Duh tak tak rawh. Thenkhat hi chuan a mawiah bak hian kan duh lo emaw ni aw tih mai tur hi a ni a. Thlarauin a tih danglam theihna tura Thlarauin min thuam theihna tura duh tak takna rilru hi miin a neih hma loh chuan Thlarau Thianghlim chu in bum dawn lo va, kan bum dawn lo va, Pathian hi kan bum ngai dawn lo va. Chuvangin i mamawhna duh tak takna thinlung tui ha lah lo chuan Thlarau Thianghlim hi a lo lut mai dawn lo. A harhna te pawh kan chang fo alawm kan ti a ni e, a lawmawm lutuk alawm harhna te kan chang fo va, keimahni hian chu harhna chu awm hlen em? Chu chuan tih danglamna hna min thawh sak em tih a kha tehna ni fo a ni. Chang chuan awm thei lona tlan chhuak te pawh a ni mahna. Chuvangin duh tak takna thinlung neitute hnenah hian Thlarau Thianghlim hi chu a lo lut mai thin, a lo cheng mai thin a lo ni a. Tin, a dang lehah chuan Thlarau Thianghlim hi duh tak tak neiin a thlen tur chu nangmah khan Thlarau Thianghlim khan a duh duh a tih phal rawh. Hei hi a pawimawh lutuk. A duh duh tih phal rawh. A duh duh a hman che phal rawh. Nangmah a duh loh zawng a paih bo phal rawh. Nangmah a tana hnawksak chi reng reng chu a thenfai phal rawh. Thlarau Thianghlim hian keimahni hian a duh duh a tih kan phal loh chuan Thlarau Thianghlim hi kan chungah hian a lo thleng mai mai dawn lo tih hi kei ka rin dan a ni a. Ka testimony ah pawh ka sawi fo thin a, Raipur a Pathian thu ka zir laiin Thlarau Thianghlim dilin thla thum ka tawngtai a, chaw vawi tam tak ka nghei a, kar a karin chaw ka nghei a, rawn ka bawl ve dawn si a, Thlarau thuamna ka mamawh a ni ka ti a. Kha ai duh, kei ai duh dang an awm bik chuang dawn emaw ni aw ka ti hial a, tawngtai lovin ka awm hlei thei lo. Thlarau Thianghlim ka chungah lo thleng sela ka duh em em a, ka tui a hal a, ka tui halna chu a lem lo va, chumi ka tui halna avang ka tawngtaina pawh chu a lem lo va, a diltu apiang te hnenah Thlarau Thianghlim a pe thin tih te chu thupuan puiah neiin zan laiah te ka tawngtai a, khawvar hma ten ka tawngtai a, chaw te ka nghei a, ka be nasa nia marawh chu a tawpa ka inhmuh chhuah chu a duh duh a tih ka la phal lo cheu. Chu chu thla thum ka tawngtai hnuah ka hmu chhuak chauh a ni. Enge duh duh tia phal ka phal loh chu kan sawi leh ange. Hlauh ka nei tlat. Thlarau Thianghlim kha lo thleng anga thil pakhat a rawn tih palh hlauh deuh ka nei chu chu tawng hriat loh te hi a rawn tel palh ang tih ka hlau. Chu chu ka hlau tlat a. Ka thinlung hian hei chu lo tel lo hram se la aw. A chang phei chuan han cham rik zawk te pawh ka nei awm e. Thlarau Thianghlim in chu chu a hria. Thla thum vel ka tawngtai hnu zan lai dar khat vel dar khat leh chan ve dawn a niang chu chutah ka tawngtai na chu chiang takin ka inhmuh chhuak a ni. Chuta ka inhmuh chhuahna chu ka sawi fo thin a, kut dawhin thil a dil a, duh a thlang tur em mi? Kut dawhin thil a dil a, duh a thlang thei em mi? Pathian hnenah thil ka dil a, ka duh ka thlang thei em mi? Tih kha a ni. Thupha ka chawi Pathian hnenah ka va sual tak em ka ti a. Ke nangmah aiin ka fing zawk em ni? Nangmah aiin ka tana tha tur hi ka hre zawk em mi Lalpa? Ka va sual tak em min ngaidam rawh ka ti a. Tunah chuan i duh duh rawn ti rawh. Tawng hriat lo a ni emaw, tawng hriat a ni emaw? Ka thusawi tawk khawkah phei chuan ka tawngtai zaw thih nghalna pawh hi ni sela, ka tana tha tur ni hriat ei tih chuan Lalpa ka duh vek e tiin a duh duh a tih khan phal ta a, minin nga pawh min rial miah lo. Thlarau Thianghlim chu ka chungah a lo thleng ta a. Ka hlauh ber tawng hriat loh te chu bul tan nan a rawn hmang a, hreawm ka ti khawp mai mahse ka lawm. Pathianin keimah a duh duh a tih a, ka duh dan kal thil a rawn tih tak avangin Pathian hnenah lawm thu ka sawi. Zainah pawh hian Thlarau Thianghlim kan mamawh kan mamawh kan han tih rual hian amah a keimah ania duh loh zawng awm theh chhuah te, a duh zawng seng luh te, paih bo a neih duh te, heng zawng zawng a tih hi kan phal tak mai vem. Chu chiah chiah chu keimah chuan ka thinlung kawng in hawng thei lo. Thlarau Thianghlim bawkin a min hawn sak chu niin ka hria. A duh duh tih phal rawh le. Tin a dang leh chuan in hawng tak tak rawh. In hawng tak tak rawh. Ka sawi to vawi khat chu. Tun hma chuanin thli kan mamawh chuan kan fai fuk a, thing hnuai te kan han ding a, kan han fai fuk a, khawlumna thli fim kan ko thin a. Han fai fuk hlarh hlarh a, thli fim a lo tleh a, min rawn chhem ham ham thin a ni. Amaherawhchu tunlai chuan inchhungah kan tawm a, Kan inchhungah thli a lo luh theih nan inchhungah hian faifuk chiam ila, kawngka hawng si lo ila, khawi nge thli chu a lo luh teh lul a. Amaherawhchu, inchhungah khan thli a lo lut sei duh chuan kawngka hawng mai rawh, tukverh hawng mai rawh, a lo lut mai ang. Chungte chu pawimawh the rawh u, inhawng tak tak rawh le. Nasa takin kan tawngtai Thlarau Thianghlim kan dil a, a pawimawh kan tia mahse a lo luhna tur kan hawng duh si lo. Lali sawn engtin nge tih ngai teh kawngkhar bulah dingin ka kik khi tu pawhin ka aw hria kawng a hawn chuan a hnenah ka lut ang tih hi a la pangngai reng. Zana hian in hawn tak tak phawt chuan Thlarau Thianghlim pek min tiamtu leh Thlarau Thianghlim tel lovin kan awm thei lo tih hretu tui kan tui hal zia tui halna kan mamawh zia hretu Lalpa hian a rial in a rial miah lo vang che. Tin, chu mai bakah chuan kan thinlung zawng zawnga chumi duhna chu Pathian hnenah kan puan chhuah ngai a, a diltute hnenah chuan chutiang rilru pawh a diltute hnenah chuan Thlarau Thianghlim a van pe nasa dawn tak em tih kha Bible-ah kan hmu tir u. Zanah hian Pathian duhthusam leh kan mamawh tawk khawka hi a lo thlen theihna turin Thlarau Thianghlim nei rawh u. tiin he thu hmang hian Lalpan min fuih a ni e. Chuvangin Lalpa ka duh che, Thlarau Thianghlim ka duh che tiin zanah hian Pathian hmaah hian in kun tha leh teh ang u, in inhawng tha leh teh ang u, in duh tak tak teh ang u. Tah chuan Lalpa a lo chet loh chuan a mak khawp ang. Min duhsak ber Thlarau Thianghlim chu zana la la hian kan hnenah hian a lo thleng dawn tlat a ni. Pathian e thu thianghlim kan sawi te hi malmi sawmsak rawh se. Amen.